Annu lavin an tlan chia ziak tu HC larin zuali he thil mak tak hi kholar lo ve tak pakhata thil thleng ani a arei to viau na in thil tak tak ne soi ani awangin in hriat ve atan ka it dewa kalau thai lang ve don ani pidari tanu fathum hi mei thai ni in veng tlaber le fal deuh taka dap in chete a chuan an cheng ve a fa pahni meichhia ve ve aneya au pazok thapui po kumsom pahni or alani a anaw zok damtei phei chu kumkwa vel chau alani ramtang rual alani lo wangin pidari chuan rim taka na thokin kumtin thloma alanei ve thina mi te anga eitur tui hnai nei ve talo chu akum ain alang upa in a hmel po aporsot le ani atoi zong in seizung zungela pidari chu ataksa arim em awang chuan hriselo na hrang tlak buakin alute a hai ta fo maya nikhat chu paisam lo tak chung chuan fe turin a chuak le na a afa te po an kho school om chun primary school a chuan an kal dun naka tlaila malo ni chuan an bang ve ta a lim takin an u nau chuan an in koma an thiam angin cho te po an lo chhum ve a lo sul hon hun ani chuan no pangdang te ang bokin an nu fe chu muak turin kot chu alam an pan ve a an thian ten an nu le pa te fe ho an zui ho sap nu po chuan an nu mel reng aron lang ve lo ni atlatiti to ti chuan hril hai takin in lam an pana no pang mai an la ni awangin ngai that lo na po nei chuang lovin meilum ai pa chuan be seina nen an nu chu an lo ngak fana zandariat vel oma chuan an ril atramin an mang ang tran hle to a chuti lai chuan an khu a an lain om chun anu u dini chu aron lut hlola thil om ziate azo chuan angai athata hau lo mai khotlang punin azan chuan an zong ta ngala atuk tlai rongbol hun vela chuan pidari ruang chu an fe kong thlang khama an muta ani thapui te u nau chana chu arap thlaka he khovela an nei chun le an thlamuan na om chun chu aliam ta milai nat an hlo hle a anin chep taka chuan akhat moi tokin tlangwal riak po an om ve a anu u dinite chung kwa an riak boka zana chuan anu dinile afa te nen pintana chuan an mu a anau pangjok damtei chu asir ber amu ani zanlaya chuan an in riak tlangwal pakhat chuan damtei phun ser le zoite a nui hekri chu a hria a parda pante chau an zara wangin an vabi deka anu dini ho chuan tui takin an lo mu hil sek mai si a muthil atum ve le chuan chu thom bok chu a hrele ta fim khur tak chuan an vabi le dek chu ameng bel ona athil va mu chuan a thong khop mai damtei chu mu hil reng chung chuan soi nei ti hriat takin a hmui a phun sepa anui le sen thina chu ngot chu a hlau bik lo abula anu pidiki damtei kwa chunga lo mu chuan rum zetin alo mel run mei chu nei in ranglu tukin ain lukhup ngala a thian te kai tho mei te chu adu ruma ma se sei chu alo chu thazokin a hreta a atuk zana re le po chu achak lo kher mai ma se zan khat riana input chu chu ni thein a hresi lo an riana tur lam chu an pan le ta sapa a thian te mela chuan zep nei tlata hriat na chu aneya ma se tu ma chuan engma an soi lo zan rei lama chuan an mu hil le ta thap to hloma chu tlangwal bok chu kai tho tu nei ang mei hian a har soka hlo na riau anei le ngal chutia hlau thong ru taka a om lai chuan phun thom bok a hrele ta engti zia nge ni hetia thom om lai hian an nu dinite chu an har ve ngai mi alo damtei o nge mei chuan anu lo lut ro aron tile ta ser mai ma se ena tum to lo hrim puan chuan ain lukhu tlata chulai chuan kongka chu aritia
ava bi le ta rama tun tum zet chu athi dang lo chowani pidari chu athom no tet sep sup le athi kon uai chuan kongka a chuan aron wak lut me ka a om chin chu in chunga aron lut to a an in mel chiang hle mai awak thum lai chu atop chata amit mengrang ruai chuan mel run chungin alei a chhuah ta zul maya chu tangwal chu a in ti pachang thei to thlot lo arak ta tuar maya chu vele pidari chu nui vur chungin pon lama chuan atol chuak ta zula midang an ron tho chuan mu man ani ta lo pidini ta chuan zep sak tura an ngena wangin chu zana thil thleng chu atlang thang ta lo wani kar khat nu vela chuan thang puite unaw chu anu dinite in lama chuan an om pheita a anu hawa an chen na in chu ni tin an vatlo thina mak deuh chu an in chu ti fai hlim ang main chuat le bungbel te chu alo fai liau thina mak an ti thin hle ani ni khat chu angai te in an unaw chuan an in riang tak chu an vatlo le a an bel fai tle hlara thisen lo farfap chu an muta a eng thi nge ti pa a an han hoi chho chu an chuar sang chunga chuan an nu ngei mai chu lu atanga thisen luang vek hian alo thurun maya asam te chu athurin ameng bel hle boka thapui te una wina an han mu chia chu an trenghal tuara an ngai em an nu hlau chuan pona an tlan chuaka hlau thabarin an trap ta vaka chuta tang chuan chu thil chu zep thei zia zang ani talo khotlanga chuan adar ta veka thapui te unaw chuan khongai an hlo le zual hle ani an ko hranin tongtrai na te nena an hlan nu chuan pidari tharang po chu are len veta ani kapa thilton kum sang ni som pani vel kha nita in ka hria thingtlang om kan ni a thingtlang om ta chu sachan ramkal kan la tina saboka kapa po hi sachan te ramkal pe tak mai ani ngai tha kanom zok nan ka ton angin karon sei mai ange tlai khat chu ram ar riak en turin ka kala thim don hnai chuan ram ar ri na tur te chu ka thli thlaya khuwa a thim deuh hnu chuan ka zuk ve thlata a mau kara hian ram ar pali vel lo riak hi ka hmu a kap ta mai lo chuan phi ok zok te ang ka ti a thlama chuan ka chhole a phi o na tur hrui ka han buai puya chutia ka buai pui zo chuan ka zuk chuk le a ka phak si lo la deuh hle ka tanga ka zuk en po chuan an lo la furenga ma se an bul ka thleng chu an thlok thawm po om lovin an bo ta vek mai ani mak ka ti hle a chutia an bo ta vek chu thlok dar te chu ni se an thawm tal ka hre om si a lo om lutuk ni lo ma se atong tu tan chuan amak ve ema karon thai lang ani khami zan khan phi o tum talovin lo kap ta che ila chu enge ka chunga thlengang o ti te ka ngai tu a ka tur mutalo chu ka ho a ka ho konga chuan kong sira tang hian fia chiang em main ka hming hian milo aw ani chu ma seram mi an ni ti ka hria a mi an tina don lovani ti ka hria a tlan ni silo kalpa ngai aya chak chuan ka kala tukhum le hnungvel chu amur chuai mai ti in min hrilani ole ka channel lo thlir tu te ka channel hi min lo like saka min lo subscribe sak turin ka ngen chu a dam te kan omani chuan he channel kal tang hian ramhoi thon thu ron ti chhuah zel kan tum don nia